Kohhran ho zawng zawng te Lal Isua hmingin chibai ka bu ka che u. Vawiinah hian kan thusawi tur chu Lal Isua lo kal dan tur van leh hremhmun te a ni a. Hman deuh khan Pentecost ni hma chawlhni chiah khan Lal Isua lo kal leh ngei ngei dawn tih leh engtikah nge lo kal ang tih thu kan sawi a. A chawlhni leh ah a lo kal dan tur kan sawi ang tiin ka sawi diam a. Amaherawh chu Pentecost ni kha lo ni tak avangin Pentecost ni sermon kan sawi ta zawk a. Vawiinah hi chuan Isua lo kal dan tur lo chhut teh u, hei hi kan ngaihtuah tlang dawn a ni. Kan sawi tawhah khan la ngaithla lo te pawh an kan awm ka ring a, chu chu han sawi a tlangpui chauh han sawi leh thuak ila, Isua lo kal leh ngei ngei dawn tih chungchang thu kha amah Isua ngeiin a sawi a van lawn dawn a, Lal Isua'n amah ngeiin a sawi leh a van lawn dawn a vantirhkoh ten an sawi te. Tin, kan Bible hmun hrang hranga sawi te kan sawi a, Isua'n, Ka lo kal leng a ka la ang che u, ka awmna ah nangni pawh in awm theih in awmna turin a tih khan a lo kal leh ngei tur a ti chiang hle a. Tin, nichin lawkah khan kan chhiarah khan Ngaite ka lo kal thuai dawn e a tih thu kha kan ngaithla bawk a. Tin, a lo kal dan tur leh a lo kal hun turah chung zawng zawng te pawh chu a hun lai khawvela lo awm dan tur te a lo sawi lawk vek a. Chuvangin Isua hi lo kal leh ngei dawn. Vantirhkoh ten Galili ram miten Lal Isua vanlawn chung lam an en reng khan vantirhkoh ten, Engatinge Galili ram mite u chung lam in en reng he Isua vana lawn in hmuh ang bawk hian amah ngei hi a lo kal leh dawn tih an sawi te kha a chiang em em mai a, chuvangin a lo kal leh ngei dawn a ni tih kan sawi ngam a, Bible dangah pawh tam takah kan hmu a ni. Tin, engtikah nge lo kal dawn tih kan sawiah khan a lo kal hun tur tak hi pa chauh hriat a ni a, Isua'n ka hre lo e, pa chauhin a hria e a ti a, amaherawhchu a lo kal dawn Hun kha thil awm danin a rawn hril dawn a ti a, a zawnei der te an lo chhuak ang a, ti te, a lir te nghing a nghing ang a, ti te leh chanchin tha hi hnam zawng zawng zingah hrilh a nih hma chuan lo kal dawn lo a ni tih kha a sawi a. Tunah hian hnam tlem te in chanchin tha an la dawng lo a, chu chauh chu bak ka ni mai awm ang e tia ngaihtuah te an awm nual a ni. Chu chu Isua lo kal leh ngei dawn tih kan sawi tawh a, a lo kal hun tur chu pa chuan a hria a, amaherawh chu a lo kal dawn hnaiah chuan chutiang khatiang chu awm ang tih nichina kan sawi ang chi kha Lal Isua khan a sawi vangin. Chutiang atanga teh chuan a lo kal hun tur hi a hla lutuk tawh lo ang a, hun hnuhnawm chu ni ngei tawh ang tih hi an sawi dan a Bible a rinna nghat ho sawi dan chu a ni tlangpui ta a ni. Tichuan vawiin erawh chuan Isua lo kal dan tur kan sawi daih dawn a ni. Hun hnuhnung chu niin thuzirtu tam ber te hian an sawi mek a, chuvang chuan Isua lo kal pawh i hnai tawh a, ngaih loh theih lohna lai a awm a ni. Chumi ah chuan zawhna a awm teuh mai a. Khawi atangin nge a lo kal dawn tih hi a ni a, kan Bible chuan van atangin tiin a chhang nghal a. Isua chu van atangin kan tan hmun a an buatsaih atang khan a lo kal dawn a ni. Tin, khawiah nge leiah hian lo kal ta sela a tum hmasak ber ang, a lo then hmasak ber ang tiin an ngaihtuah a. Chutiang ngaihtuahna chu keini ramah te hi chuan a awm vak lo va, Middle East-ah te khunglai ramah te khaw chuan Olive tlang bul hnaiah Olive tlang vel a lo thleng hmasa a, chutiang a lo hmu hmasak duh vang chuan to tak takin Gethsemane huan hnuai lamah Kidron lui ral leh lamah khuan Mi hausa te chu thlan leiin an thih hun khan an inphum a, thlan tam tak a awm tawh a ni. Chutiang khawp chuan Isua lo kal tur kha ngaisangin leh ngai ropuiin Kristian te chu an nun an hmang mek a. Thei ni se kei ngei pawh hian Jordan aw Kidron lui rau Gethsemane hnuai lamah chuan inphum ve pawh ka duh hle ang. Amaherawh chu chuti lam chu Lal Isua tum lam a lo ni miah lo mai thung a, khawvelah khawiah nge rawn thlen hmasak ber ang tih lampang chu ngaihtuah chi pawh a lo ni lek lo mai a. Amah Lal Isua ngeiin a lo kal leh hun tura thil awm dan tur, a lo kal leh a thil awm dan tur a sawi chu hetiang hi a ni a. Khawchhak atangin, khawchhak lam atangin kawl a lo phe a, khawthlang thlengin a phe ang hian Lal Isua lo kal chu khawvela mi zawng zawngin a rualin an hmu dawn a ni. Chu chu Lal Isua sawi dan a ni. Kawl phe hi chhak lam atanga lo phe hi thlang lam thlengin An lo hmu thin a ni tih Lal Isua in a sawi a. Chuvang chuan khatianga hmu khawi leh khatah kaw lo pe leh miten kan lo hmu thin ang khan Lal Isua lo kal hunah chuan mi zawng zawngin a rualin kan hmu dawn a ni tih hi Lo chhinchhiah phawt mai la, a lo kal hunah kan la in finfiam chu. Tah chuan mi tam tak chuanin Olive tangah maw a lo kal anga khawiah maw a lo kal lohna lamah kan biru anga tiang khan Lal Isua lo kal chu kan pumpelh mai ang chu tia fiamthu a an sawi te pawhin an awm thin a. Hebrai ziaktuin a chanchin kan thlenna tur hmunah chuan engkim saruak leh inhawngsain a awm a ni, a lo tih tawh ang khan. Isua lo lo kal hunah chuan khawvel mi zawng zawng hi a mu vek anga pe vek dawn a ni. Chu chu a ropui bikna leh a makna pawh a ni a, mak taka siam Tuma siam ni lo chatuan mi Lal Isua kha ni avangin mihring tena kan an zel dina kan an ngaihtuah piah lamah khan Lal Isua lo kal leh hunah chuan thil a awm dawn. Chuvangin tlanbawlna reng reng a awm lo. Engatinge Lalpa nangmah hian an tlanbo thin? An hriat lo nei hriat tir zel ang che, tia sawi ang khan hla phuahtuin Mathai bung 24 chang 15 te kha chhiar ula, khalai velah khan a chiang em em mai a ni. Chuvangin Isua hi tuman an biruk san dawn lo va, tuman an tlanbo san dawn lo va, A hmaah hian engkim hmuh fiahin a awm ang a, an chanvo tur pawh a hmaah hian buatsahin a awm dawn a ni. Chu chu lo chhinchhiah hmasa ber ila Isua lo kal dan turah chuan. In a dang leh chuan Lal Isua ngeiin a sawi dan chuan, Nimahsela chu hrehawm hnu lawkah chuan ni tih thimin a awm ang a, thla eng tawh lo ang a, van atangin arsi te lo tlang a, van thil tih theihna chu a ti nghing dawn a ni, a ti a ni. Ropui dawn hle mai a, ropui a lehlam a mite tan erawh chuan a rapthlak dawn mang e aw. Hrehawmna tuarna rapthlak a lo thleng chho ang a, chutah chuan van thil tih theihna hial pawh a hning ang a, ni a eng tawh lo ang a, thla a eng tawh bawk lo ang. Lal Isua chhinchhiahna vanah chutah chuan a lo lang ang a, mihring fawpa chhinchhiahna chu vanah a lang ang. Chumi hnuah chuan lei a chi tinin an awmte an inchum ang a, mihring fapa hi thil tih theihna leh ropuina nasa tak nen van chung chunga lo kal an hmu ang, a ti a ni. A va rap thar dawn em teh u. Tuna tho veng deuha Lal Isua ngaihsak ngai lo te pawh hian an awm an chum ang a, an kun tlawk tlawk dawn a ni. Hei hi a ni. Kan insawi thlai a ni lo, Bible a awm a ni tih hi ka sawi nawn duh a ni. Khawngaih takin lo ngaihtuah ula, hetiang hunah hian kan la kal ngei ngei dawn, kan la awm dawn, chumi kan tawh hunah chuan a vei lamah ngei awm dawn a ding lamah tih kha lo inngaihtuah thu. Mathai bung 24 chang 24 te kan chhiar chuan hetiang thil hi Lal Isua ngei hian a lo kal a, thil awm dan tur a nih thu a sawi a ni. Tin, hetah hian Lal Isua a lo kal hian awm dan phung pangngai hi engmah a pangngaiin a awm thei dawn tawh lo a ni. Amah Lal Isua ngei khan lei leh van an tlan bawk ang. Hla phuahtu chuan lungngai tawpin Lal Krista mi chhandam lo te chuan an hmu dawn a ni. Awmphung pangngai a awm dawn tawh lo va, ama ram buatsaih chauh kha a awm tawh dawn avangin a dang zawng zawng kha chu a awmphung pangngai kha hmuh tur awm dawn tawh lo niin amah Isua ngei hian a sawi a ni. Ten tirhkoh Paula sawi hi kan sawi lar tak a ni a, hei hi a ropui khawp mai. Tirhkoh Paula chuan ti hian a sawi a, Nimahsela unaute u, midang beiseina reng reng nei lote anga in lungngaih loh nan muhil te chanchin inthian loh kan duh lo ve. Isua thi a tho leh ta tih kan rin chuan Isua muhil tawh te chu Pathianin ama rualin a rawn hruai ve bawk ang. Hei hi Lalpa Lalpa thu nih hnenah ka sawi a ni. Paula'n ama thu ni lovin Lalpa thuin hei hi inhnenah ka sawi a ni. Krista a thi a tho leh tih kan rin chuan chung mi hote chu Lal Isua'n ama rualin a rawn hruai ve bawk ang tih hi Lalpa thuin ka sawi a ni tih a ti a nih chu. Ropui dawn hle mai. Tichuan. Krista muhil tawhte chu keini nungdam a la awm te hi chuanin kan lehkhalh tawp dawn lo va, a ropui taka lo kal hunah pawh rawn zuitu tam tak an awm tawh dawn niin Paula hian a sawi a ni. Lalpa ngei chu au thawm nen, Pathian tawtawrit rawtni nen, vantirhkoh chungnung ber aw nen, Pathian tawtawrawtni nen van atang a lo chhuk dawn si a. Tin, Krista thi tawhte chu an tho hmasa ang a, chumi hnuah chuan keini nung a lo lawm reng te hi boruakah Lalpa hmuak turin Anmahni rualin kan chhawng a kumkhuain kan awm tawh dawn a ni. Paul hian a tin, A va ropui dawn em? Chuvangin heng thute hian in lo inthlamuan thin dawn nia. Lungngai leh mangang thlafam ngaite Lal Isua Krista a inhnem zo lo tam tak kan awm awm e. Amaherawhchu, chung ni ropui lo thleng turah chuan chanvo ropui tak ringtutena an nei tur kha a awm thu hi Paula chuan inthlamuan nan lo hmang rawh u a ti a ni. bengchheng deuh hlek a, min hre thei tho ang chu maw. Tichuan, Lal Isua ngei na sawi lo ngaithla leh ta ila tikhan a lo kal ang a, enge a rawn tih dawn rorel turin a lo kal dawn a ni. Hmanah chuan hmangaihna in dawhthei takin a lo kal a, nasa taka tih duh dahin khen beiin a awm a, a thi a tho leh a, lei leh van lal ber niin a tho a, lei leh van lal ber kalin a lo kal tawh dawn, a va rat thlak dawn em? Kha Paula te amah ngeiin a sawi nen pawh khan thawm nasa tak nen ni thi hmanga van a thi hmanga arsi te tlang a, khatiang ang chung chungah khan Isua hi khawvelah hian a lo lang dawn a ni. Chuvang chuanin Beram leh Ker te a dir ang a ti. A rorelna a ken khawh dawn tawh avangin Chhan dam leh dam lo te an dinhmun dik tak an chan theih tawhna turin hetah hian Lal Isua'n ro a rel dawn a ni. Chuvang chuanin Beram leh Kel a dir ang, a ti a. Paul Lali chuan amah ngeiin a sawi dan chuan Beram leh Kel te lir a ngah ti hian a ding lama mite ah chuan ka pa vawbik te u lo kal ula, khawvel siam tan tir ata in tana ram buatsaih chu chang rawh u. Ka ril aṭangin nangni nei tur min pe a, ka tui a halin nangni nin tur min pe a, saruak ka niin puan min sintir a, ka dam loin min kan a, tanin a ka awmin ka hnenah in lo kal si a, a ti dawn a ni, a ti. A duhsak te, a chhandam mite chu an va van nei dawn em aw? An chanvo ropui hle mai tih ka hmu. Nimahselangin mi felte chuan Lalpa a engtikah nge saruak a i awm a, kan hmu a, puan kan sintir che a, ei tur i nei lo a, ei tur kan pek che tiin an zawt let ang a. Tichuan Lal Isua chuan, Ti tak meuhin ka hrilh a chu, heng kan unaute bete zinga mi pakhat chunga in tih chu ka chunga in ti in ti in ni e tiin chhang ang a ti a ni. Ropui hle mai vawiinah hian hei hi han sawi zau lawk ta ilangin a a ding lama mite hnenah Leilung pian tir atanga pa ram buatsaih a bo bik te chan turah hian in awm ang, nangni nei tur min pe a, puan min sin tir a, a ka ril ata min nei tur min pe a, tui halin tui min pe a, heng zawng zawng titu te hi pa bo bik a chatuahna ram chan tur buatsaih hian kal rawh u tih khan engtin nge chutiangin kan tih kan va hre lo ve tiin an sawi ve a ni. Mahse Lal Isua chuan, Heng ka mite ber chunga i ti hi ka chunga ti in ni e. A te ber te leh rethei ber te, misual ber chunga simna a simna tura bei a sim tirtu te, heng zawng zawng te hi Lal Isua chunga ti kan lo ni ta vek a ni. Chuvang chuanin vawiinah hian midangte tana i nuna midangte tana i senso te, midangte tana i inpekna zawng zawng te kha thlawhin a awm dawn lo. Kan Lalpa lo kal leh niah chuan e leilung pian tir ata Lalpa mite tana buatsaih ramah hian awm rawh u tiin Isua'n a la pe dawn cheu a ni. Chuvangin heng zawng zawng te hi ngaihtuahin kan insenso-na te, ama tana kan inpekna hi engah mah a thlawn dawn reng reng lo a ni tih hi lo chhinchhiah ila. A rawngbawltute chuan mahni ta mai en lovin midangte tan en thin a, an nun mahni tan chaw a hmang lovin midangte tan an hmang thin a. Chu taka chu Isua chuan ka chunga tiin ni e, a ka ril ata min ei tur min pek thin kha, kha kha kan lawmman tur chu a ni dawn a ni. Vawiinah hian i ngaihtuah chiang teh ang u, a va ropui dawn em? Chumi zawhah chuan a ti Lal Isuan a vei lama mite hnenah pawh chuan, An tha dawng teh u, kum khaw mai Diabola leh a tirhkohte te ten an buatsaih chu tah chuan mi kal bosan rawh u, a la ti a. Mathai bu 25 velah khan an chhiar ta ula, rapthlak dawn hle mai tih awm. Kum khaw mai dil Diabola leh a hoten an buatsaih chu chang rawh u. A vei lama mi ti kha kel a tih kha a ni a, chhan dam lo Lal Isua ring lo an dam lai nia Pathian enga mah ngai lo ho dinhmun tur a ni. A va rahthlak dawn em? Nakinah man chuan hremhmun pawh kan sawi ang. Ti chutiang tak chuan an la chhuak dawn a ni. Chumi hunah chuan Loa mi pahnih hna an thawk mawlh mawlh a, pakhat chu lak bo a ni ang a, pakhat chu hnutchhia a ni ang. Hnathawk ho zingah pawh chuan Loa hnathawk pahnih zingah pawh chuan pakhat chhandam a ni ang a, pakhat chu chhandam a ni dawn lo a ni. A awmzia chu pakhat kha a lo ring tha viau mai a, Isua a lo pawm a, pakhat kha chu a lo pawm si lo va, chuvangin pakhat chauh an kal bawhpui ta a. Pakhat chu kum khawmei dil Diabola leh a hote siamah khan a kal ve dawn tihna a ni. Tin, buhrawh sawmna hmunah hmeichhia pahnih an thawk ang a, pakhat chu kal bawhpui a ni ang a, Pakhat chu hnutchhia niang a ti bawk a. Hetah hian khawvel hi a mum a ni a, ni hi hian a awm a, leina vela tikhanin ni kan inhmuh chhawk a ni. Chutiang ang chiah chuanin Lal Isua lo kal pawh hi hmun thenkhatah chuan zan a ni ang a, hmun thenkhatah chuanin chhun a ni dawn. Lo a feh te buhrawh sawm kha zan lamah an ti thin an ti a. Chutiang chuan lo a feh te leh zan a hnathawk te kha ang chiah kha. Ni khatah a in angin Isua chu kawl the ka ngo buang khan kan hmu dawn a ni tih kha Isua'n a lo sawi lawk a ni. Chuvangin Lal Isua chuan Lalpa lo kal ni tur hi tu man in hre si lo va, chuvangin ngaihven rawh u. Ruk ru a lo kal a, in a rek bawk a. A ru thin. A lo kal ni tur in hre si lo va. Amaherawh chu ruk ru ten an reh pawh a, an ruk lo na turin in ring rengin awm rawh u, a ti a. Chumi a sawi awmzia chu Lalpa lo kal ni hi englai pawha tawk ngam turin inpeih reng rawh u. I lo inrin lo laia a lo kal loh nan a tihna a ni. Chuvangin, vawiinah hian Isua lo kal hunah ama rawl a chho ve mai thei turin leh amah hmu tura kan inpeih hi a va pawimawh tak em. Beram leh kel a hlir an tihah khan kan han sawi thlen chiah lo, mahse thil awm tur awmphung pangngai a awm lo vang a, tuifinriat te a phone nasa ang a, tuifinriat in a chhunga mi zawng zawng te a chhuah tir ang a, lei a mi in a chhunga mi te a chhuah tir ang, thi tawh phum zawng zawng te an tho vek ang. A van tirhkoh te a tir chhuak ang a, Kawl kil li leh kawl kil li ang leh van lam dapin an lawr dawn a ni, a ti a. Chutiang in chuan a rawn hruai khawm ang a, tichuanin ro a rel dawn a ni tih kha kan belh leh lawk tu a ni. Tichuan kan Lal Isua hian a lo kal hun tur kan hai leh a lo kal huna ama ram buatsaih kan chan ve loh hi a hlau mai mai a ni. Kan tel lo hian a awm thei em em a ni tih chu kan hre sa ang a. Mahse i tel lo emaw ka tel lo hian a ram buatsaih hi awm se a ti reng reng lo va, kan chan ve ngei ngei hi a duh a ni tih hi Lal Isua hmangaihna ang chhung hi kan chan ngei tur a ni tih hi. a sawi chiang a, chu chu lo hre chiang ila kan tel ve ngei a duh a ni. Chutah chuanin tehkhin thu an sawi leh a, nula thianghlim sawm chungchang tur mo neitu lo kal hmuakin an awm a, an inpeih reng mai a englai pawhin lo kal sela tia inpeih reng angin an awm a ni. Tichuan, vawikhat chu zan laiah mo neitu au aw, mo neitu a lo kal e tih au aw kha an hre ta thur mai a ni. Tichuan, nula thianghlim sawmkhawnvar 11 theuh nei ho khan an inring a, khawnvar an rawn chhi ta a ni. Panga te khawnvar kha chu a al a, a eng nghal tung tung mai a. Mahsela panga te khan an rawn hal ve a, a lo al thei ta reng reng lo mai a, a chhan chu a tui an nei lo alawm mawle. A tui a awm lo a ni. E, kan khawnvar te hi tui a lo nei lo, khawngaih takin a nula. Thianghlim suak panga hnenah khan a tui min pe ve teh u an han ti a, nangni tan leh kan tan a daih lo tiin an lo hnial tawh si a. An va zawng ve leh ta a, a hmu chuan va hmu ve leh mai a ni, Lal Isua sawi dan chuan. Tichuanin an lo thleng a, nula thianghlim panga te nen khan mo neitupa ho chuan an lo lut a, an lo inkhah hman tawh si a, kawng in hawn ru tiin an kik a, nasa takin an au a, mahse langin Ka hre ngai lo a che u tih khan hlawh tawk ka lo ni ta si a, a va pawi tak em. A hun kha panga te khan panga fing te leh mo neitu hmuaka kal ve ta mai, mo neitu bula awm ve ta mai te ang tho khan an hun khan khawhral an An khawhral hnem ve tho mai. Mahse rangin an chang ve ta si lo a, an lut ve thei ta si lo a, mo neitu hnenah chuan a va pawi em ti rawh u. Chu tak mai a chu khan sawi uar duh lai chu ni pakhat a, Lal Isua lo kal leh hunah hian a rawn ka bawl tia mi ti ang chen chen inkhawm te, zaikhawm te, A thil pek te engkim mai ti ve reng thin te u. A kim lo lai Thlarau Thianghlim khawnvar tui kha in lo nei lo vang e. Ka nei emaw tih hian ka lo nei lo vang e. Paula chuan kha ka hlau em em thin a, a kohhran ho hnenah, Rinna chuan in awl maw nangmahni infiah thin rawh u, a ti ngawih ngawih a ni. Keimahni kan infiah a, mo neitu tawk tur hian kan inpeih tawh em le? A tak takah khawvel tawpa lo kalna ni lo mahse, ka dam lai ni a thlak dawn hian, Mo neitu a aw lo thlen hian ka nuna mo neitu a aw a lo rik hian amah hnena kal turin a tui ka nei reng em le? Khawnvar tui i nei em? Nula thianghlim sawm te kan tih lai khan panga chauh mai khan a tui an lo nei ta si a, a va pawi em? Theihtawp ka chhuah ve Lalpa in a ti nge? tiin kan zawt mai a ni. Chuvang chuan in ngaihtuah ila, an nin an kai chuan ka kai ve awm e mai tih rih hman mai kha a ni thei lo. A vawikhat kan chhungte deuh hi kan mikhual a kan survey an na hle mai a, a hei i thih chuan chhandam i ni em? Ni awm e mai, ngang e ka ni lo bik a, Isua chu ka ring reng a, a ti ve ringawt mai. Ka ti ang mi inti lungmuang eng emaw zat hi kan awm mai thei a ni tirh u. Vawiinah hian kan thusawi hrepa zawng zawng te u in enfiah u. Thlarau Thianghlim kan nei awm le. He khawnvar tui, khawnvar ti alh thei hi kan nei loh chuan ka hre ngai lo chu tiin kawng min khah hman tawh si dawn a ni. Pawi dawn em asin. Vawiinah hian chu ngei chu. pumpelh theihna turin Lal Isua ve ila, Thlarau Thianghlim chuan Isua min kawhhmuh a, Lal Isua pawm turin min tanpui a, Lal Isua khawngaihna min dawn tir thin a ni. Chuvang chuan inring rengin i awm ang u. Inrin lo danah ka lo kal dawn a ti si a. Hei hi thenkhatin an la kawi a, inrin a va sawt awm lo ve, kan inrin reng pawha kan inrin loh dana a lo kal te chuan tiin an la kawi a. Mahse chu lam zawng chu ni miah lo va, inring rengin awm rawh u. Ka lo kal hunah in lo inring lo palh ange a tih hna ni. Chu tak chu la vung ila inring reng ang u, ama hnena cheng thei turin ka nun hian enge a thlen tawh, zan hi a ral lek lek tawh a khua van dawn ta. Paul a na tih ang khan zan hi a ral lek lek tawh em i nunah? Khang kha ni inpeih a hun chu. Chuvang chuan kan inpeih reng a ngai a ni. Tichuan, Patmos Tiarkar Johana nih larna hmuh khan ngai teh u a ni chu chhungte nen a lo kal dawn e. Mi tinrengin an hmu ang a, a chhuntute ngei pawh khan khawvela hnam zawng zawngin amah an ṭah bawk ang, a ti. Thupuan bung khat chang sarih. Kan Mizo hla phuahtu pawh khan tha takin a lo phuah bawk a ni. Hei hi han sawi zau leh lek ila, mi tinrengin a lo kal kha an hmu ang a, Lal Isua awm a chhun a, Lal Isua ti duh dah tute ngei pawh khan lei leh van dal ber Isua chu an hmu dawn tawh a, an sawi sa dawn tawh lo. Awm chungin Lungngai tawkin an hmu dawn a ni. Lal Isua lo kal lehna ropui zia tur hi sawi thei a ni lo. A rapthlak ero tiang an la ti dawn. Amah ring lotute chuan lungngai tawkin an hmu dawn a ni. Ring lote hlauin an khur ang kan lawm a nih ah chuan tia lam khaltu phuah ang kha. Le Kraws-a an thlen leh a, khawvelin a tih theih tawp a tih ni khan miin a hmel a chhuah ngam lo va, lir a nghing a, mi thianghlim thlan tam tak a lo inhawng a, a he mi hi mi ropui tak chu ni ngei mai a, Pathian fa nia. A rawn ti tawh ni kha ti duh dah tute pawh khan ti lo. An lungngai a, an mangang hman hle a nih kha. Hla phuahtu chuan ti hian a ti a, Isua lo kal lehna ropui zia tur te kan ngaihtuah thei awm e. I lungngai awm a leh hnu chuan i ropuina zawng zawng nen i lo kal hun chuan lei leh van rengin an dar zo lo ang che, a ti a ni. Lei leh van an dawn zo dawn lo, lei leh van an tlan bawk ang, Laline chuan a ti kha. Chuvangin a lungngai a, Ka pa hei kutah ka thlarau ka kawl tir e a tih ni mah khati khawpa rapthlak chuan a lalna famkim nen vantirhkoh ho nen vantirhkoh chungnung ber aw nena an lo kal hunah chuan lei leh van rengin an dawn zo dawn lo a ni. Tin, Kraws-a tuan laia thlarau a tla, biakin puan zar a phel ang phawk te kha mi zawng zawng Krista chuan ang khat an ni. Mipui thiam, hmun thianghlim a awm lo. Hmun zawng zawng Isua chuan a inang a, mi ropui leh mi ropui lo pawh an inang a ni tih kha khan a rawn hrilh a nih kha. A lo kal leh hunah chuan chu chu a takin a rawn lantir tawh dawn. Inthiarna awm tawh lo van khawpui min tumpui ta ruih mai a ni. Chuvangin chuta tan chuan kan lo inbuatsaih hi a van pawimawh em? Chuvangin hei hi ngaihtuah John-a inlarna khan van thar leh lei thar ka hmu a, van hmasa leh lei hmasa chu a rawn awm tawh a ni. Tuifinriat pawh a awm tawh lo a ni. Tin, khaw thianghlim Jerusalem thar chu Moab pasal el angin a inchei angin peih diamin a awm a ni tih a hmu a ni. Chu chu ropui hle mai tiraw. Patmos thliarkara Johanan inlarna a hmuh khan Lal Isua ram buatsaih leh a thil tih chu a lo lang. Chumi lo lang ropui tak chu van hmasa leh lei hmasa chu awm tawh lo, van thar leh lei thar a hmu a ni. Tin, khaw thianghlim Jerusalem chu mo pasal nei tura inbuatsaih a, A inchei uluk em em a inchei angin Jerusalem thar chuan keini ho min nei turin a lo inpeih diam tawh nih chu. Chuvangin van lam chu inpeih tawh a, khawvel hi a la inpeih lo mai ni. Chuvangin keimahni nun theuhah hian inbih chiang ila van khawpui chang turin vawiinah hian ka inpeih tawk tawh em? Isua lo kal tawk turin ka inpeih tawh em? Ka nunah hian Isua lo kal thut thei chung zawng zawngah pawh chuan kan inpeih tawh em le? Le tawp berah chuan hei hi a hmawr bawk nan han hmang ta ila. Hremhmun rapthlak zia mi tam takin hremhmun hi a awm lo ang chutiang khatiang tih te an sawi thin a. Kan Bible ah hian a lang ta mek em a, hremhmun, hremhmun a awm te rethei zia, mei leh ka ta kang dil Lal Isuan a ti. Mei alh reng mit lo. Thingtuah a sa mai ang ni lo hian mei leh kar kang chu a na em em a kang a ni. Chu chuan tehkhin thin chu Jerusalem daia mei mit lova mei awm khu a ni a. Chu chu a tir takah chuan bawlhhlawh paihna hmun a ni a, a hnawng pawh, a ro pawh, a hring pawh, An duh duh an thai lut a, mei kha ling vur reng mai, sa reng mai, a kang la ruah tawh a, eng pawh kha ro nghal zel mai ni. Chutiang ang chu a ni dawn mei leh ka ta kang dil hrem hun chu. Mahse tah chuan a awm tur te khan thi an dil ang a. Isua hmel an hmuh khan Van ri ropui tak an hriat te khan an hlau an au, Muala min der rawh, tlanga min der rawh tiin an au ang a, an tawngtaina tlai ni ta an la ti a. Thihna an zawng ang a, mahse an hmu chuang lo ang. An thi dawn lo reng reng. Meidil ah khan an awm reng ang a, tikhan an au an au ang a, hrehawm takin chatuan in an awm dawn a ni. Chatuan hi a rei teh dawn a nia, a rei hun tur tehna a awm miah lo, chatuan chu chatuan a ni tawp mai a ni. Chutiangah chuan thi si lo, dam si lo, hrehawm tuar reng rengin an awm dawn a ni. Chumi hmunah chuan i kal ve hlauh ang e, lo inngaihtuah chiang teh. Chumi hmuna kal tur chu nichina Bible kan chhiar ang khan inngaihmang te a zawlnei der te a khatiang ring lo ho zawng zawng chan ho tur ui re te khatiang ho chan tur a buatsaih kha i lo thang ve mai ang e. Nang Lalpa hmangaih khan Amah rinna i awm si loh chuan chu chu i chan tur chu ni mai dawn a ni. Eng leh lamah chuan van khawpui leilung piantir atanga Lalpa buatsaih ram a ti hial mai Isua kha a han siam ropui tak chu an chan dawn. Kan Bible hian a sawi teuh mai mahse khawvela mite hriatthiam zawngin khawvela thil hlu hmangin a sawi a, hei aiin a la ropui daih dawn a ni. A lung man tam te, crystal lung tih te, a thil tam tak sarupin lung tih te, a lung pawh lung man tam lung mawi thei ang ber khawvelin a hriat ang chi kha vanram awm dan tur chu a ni a. Ni leh thla a ngai tawh lo va, Beram no kan khawnvar chu eng reng tawh. Lalpa chu kan khawnvar a ni. Biakin reng reng a awm tawh lo va, Lal Isua chu biakin a ni tawh dawn a ni. Tah chuan thihna a awm leh tawh lo va, mitdel an awm tawh lo va, rete an awm tawh lo va, hausa a ngai tawh lo, nupui pasal pawh a ngai tawh lo, mi zawng zawng an inhmangaih a Krista ah chuan an awm theuh dawn a ni. Chutiang ropui lutuk ram chu chang turin lei mite min buatsaih a, a lo kal hmasakin chhiahhlawh angin a lo kal a, min thlan a, a thisenin min thlan a, kraws a ti a, thihna hnein a tho leh a, tuna lo kal leh turin lo in a neih rawr tawk, vanin thil tha a neih vawrh tawk hlui turin Krista chu a inbuatsaih thei ta a. A mite chutiang dinhmun chu a pe dawn a ni. A eng zawkah nge kal dawn le? Van ramah nge hrem hmunah lo inzawt rawh le? I inpeih tawh em? Englai pawhin i nunna kha tawk thei nia sin. Lungphu chaw te pawhin an thi mai. Chutiang anga thihna te i tawk thei kan ni. Kan nuna khatiang a lo thlen khan khawi lamah nge kan kal dawn? Vanram ah nge hrem hmun ei kal dawn? Lal Isua hnena kal nge turin i inpe ang u. Pathian thu te hi kan ngaithla peih lo tih rawh u. Hei ka hriat phah ta ngei pawh thusawi lai pawhin lo bengchheng lawr lawr duh mai a. Mahse Isua lo kal leh hunah zawng khatiang khan ni dawn lo reng reng. An lep bawk mai dawn a ni. Chuvang chuanin duhsak takin Lal Isua lo kal dan tur leh raltha dan tur kan chanvo ropui zia ringtute tan tih kan sawi a nih hi. Chumi van ropui chang ngei tur chuan Lalpana thu malsawm rawh se. Amen.